Sibai vekule Vawiin nun kong Hruaitu atan pathian thu Lalpaa a Innghah dan ti kan ngai thladon ani he thu hi Lalpaa nen kanin pol na atan kan lo mangle theu don nia Lalpaa a Innghah ro hi kan ti te fowa engtin nge Lalpaa chuan kan Innghah don ti hi mitam taktan chuan hriat thiam a har mai the akong li velin tukina hian kan sei don ani masa in sam number sum thum le pasari changa thu hi lo ngai thla ila I omdan tur chu Lalpaa chunga ngatla ama churing la aman ati vekang lalpa na thu mal som ro se amen ring tu zong hi kan nun kong atluang vek lova kan din mun po ain chen vek hek lova chuwang chuan kan kong te hi tluang lovin lang thin ma sela kan konga hian min kal tu harsat na rang te hilo om thin ma sela chung ang pal tlang tur chuan Lalpaa Innghah hiangaya chu tukina hian akong kan zong don ani Lalpaa Innghah dan chu hetiang hian soita ila Lalpaa Innghah tur hian kan thinlungin Lalpaa aya Innghah na aneile azon fo thin te top sanin kan thinlung zonga Lalpaa in chun lu Innghah rin ngam angai ti na ani Lalpaa Innghah dan hetiang hian apoinin soile ta ila hriat thiam le chin che po a ol le jok mai theye masabera chuan Lalpaa Innghah dan pakhat na chu tong trai na in Lalpaa in hlan ro ti hini ring tu in ngun thuk taka Lalpaa kamamo cheni minom puiro Lalpaa ka kepen himin hruai ro Lalpaa avan harsathin min tran puiro tia kan tong trai hian kan thinlungin pathiana chuan kan lo in ngat der to athua kan lo in tulu der to helo ni pathian thu noya kan thu hi kan rol lu ta ti chuan ring tu in chutianga ti chuan anuna pathian thu laltir ain pe ti na ani chutianga thinlung in hong chu Lalpaa ain ngat tran der to ti na ani chuwang chuan ring tu in ti tak zeta Lalpaa tia alam ahoya aw hian pathiana ain ngat tran der to ti na ani apani na chuan ikong Hruaitu rot me patan pathian thu hi mangro pathiana Innghah don chuan ti hiani pathian hena in hlan chung khan I thinlung lama I mihring hlui ti sa je in ala chai boi fo mai thei che ani chuti huna I boi lova I pen bo lova I tluk lo nan khovel o ngai sak lo lui ngar la pathian thu zok hi ikong Hruaitu ta na enga lo mangla rot me patana lo manglui tlatang che India rama metropolitan city kan ti hawa hian road map Google atanga hanlu mai theina le apps chen khathelo om to chungang mang chuanin kan kalna tur mun kan hriat si akong kan hriat si lo te hi kan muzung theya chumi me pa chuan kan kalna tur kong min lo ko mu saka fe te angin ti chuan kan du mun chu road map mang chuan kan thleng zung to mai zelani chu tiang deuh chuan pathian thu hi avan dik avan ngai nom avan tha ti mai lovin kan nun kong kan kepen Hruaitu rot me pa kan man chuan ring tu ma hi an bo lovang an kalpeng lovang an tlu hek lovang chuwang chuan Lalpaa kan Innghah don chuan athu tak hi kan Innghah na le kan nun kong Hruaitu kan man angai ani ti chuan pathian thu hi ikong atan rot me pa lo manglui ngar la heta tak hian thlem na rang alo kalani po in thazong in sual le thlem na laka ring tu chu alu lului ve tlatanga sual lam konga chuan ain chungong ve tlat turani apathum na chuan Lalpaa du zong chu engeni ti zong tlat zelang che Lalpaa kan Innghah don chuan adu zong kan ngai venangai kan soitak angin ithin lungti sa zia chuan in sum hau lova nuam iti zong te
itui ti zong te ihlimpui zong te ahlo ki ti na lama te na satakin a hipin alendor don cheni chuti lai taka itran ve tlat na tur chu hehi I suani se atidu angem hehi I suani se a in du angem a ei du angem keima atharau thianghlim timit tu ani zok thengem o ti in zot la in ngai tu thinang che lalpa ti du tur chin chau lalpa du zong chau zelang che chu pathian ta na in sir hran na ani nga lang Kovelin follow your instinct ipian pui mi ring fin na le iril rudu zong chu in sum hau lovin zui mai ro ti in anzir tir thin ring tu chuan follow the will of God lalpa du zong a hruai na chu zui ro ti hi avan nun ring apoi mo a chutiang chuan lalpa du zong tlat chungin lalpa a kanin nga don ani ato bera chuan lalpa a in nga dan chu a o ngal thathi nang che ti hiani in lai chin na reng ngai sak a hlo chuan athitial tial thin zirna awanga in ngai zong khola taka om rang te po hi melanin mu lo meu chuan an lo in thei ngilin an ma ni nai zok tu midang an lo nim nai le mai zela ti chuan an lo in break le ta mai thina in lai chin na chu ti chetina om le mai thin ani chu tiang deuh chuan ring tu po hi lalpa ne nanin pol na atha thlam vai chuan anin lai chin na achak lo tiala adatiala anuna khoro tiala suala atlule mai thina lalpa phat san le mai thin chuwang chuan sap hovin kipin touch anti hi apui mo ema lalpa ne kanin dor na hi aton tonin achet reng angai thin chu chueng tin nge kan tiang pakhat na chuan bible chiarin bible hilal panami te hne na thua soi na ki pui berani a bible chiarla lalpa o ngai thala I hne na asoi tum hre chiang turin bible chu chul ne la ngai na tumang che I chiar pe thlot lawani po in chiar lui ngar la ti chuan I ngai nat hun na om mayang chumi pi alama chuan pathian hla thatak tak te ngai thala pathian thu soi te po ngai thang che ti chuan chung mang chuan lalpa o I hrefo do nani adot lia chuan lalpa o I hriat ringot chu alatok lova lalpa ni o a hriat ve ngai chu tong trai na mangin bible kaltlangin lalpa o kan hre thina tong trai na mangin lalpa kan be ve thung thina ni bible mun tam taka hian lalpa na mi te tong trai na an au o a hre thina a chang thin ti kan hmuani davida po in lalpa chu ka mangai ani ka au o te mi ngai thlak saka wangin nati he thil pani hi kan chang kan san athiang lova dak na bulan diringot bible chirle tong trai tha thlam chu achi lo reng tu tan chuan lalpa a in nga hi thiam mahara tharau tan puina dil ze lin kan zir ze langa nangma in hriat na I thei na le I chak na a in ngat lola kan soita kangin heng mang hian lalpa a in nga lo zirang che kan soinon le te ang tong trai na in lalpa in ngat thin la ikong Hruaitu tan irot me pa pathian thu him mangla pathian thuin inun kong ikepen Hruai ro se adot le chuan lalpa du zong enge ni ti ngai ven thin ro ato bera chuan lalpa o hreturin ngai ven la nang po in lalpa awla I o hret rang che ti chuan kipin touch kan ti kha a omphot chuan engtika ma itlulowang lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong tryang u lalpa chungnung bermin mangai tu tukina hian thu pui poimo tak lalpa a in nga dan kan lo soile ta avan poimo tun lai khovel sumle pai harsat na rang borsom na wangte e zon na tlon lo na wangte zule rui lo wanga kan mang an na hian lalpa kan phur hi rit thina ni nang main nga dan himin zirtir la lalpa khongai takin he thu cha mang hian min pol zui ze la kan hena thu sei ze lang che min mangai tu kan lalpa Iso Krista mingin kan dile amen lalpan malsom theu cheu ro se nilen nuam le vekule